Hlauh nei lo pasal tha khawtin thanga bung sawmthumna hun leh ni a liam ve zel a, Samthang Lal fanu thil tawn chu a hria piangin mak an ti em em mai a, mi thenkhat chuan a hmel that em avangin huai hoin an la aniang tih te an awm a. Mi thenkhat chuan huai pawi a sawi aniang tih te an awm bawk a, chutiang an awm bawk a, chutiang rinthu leh rindan ral fanu chungchanga a thil tawn sawi ve nasa khawp mai a, a tawp an kharna erawh chu a mak a ni tih mai loh chu sawi tur a awm lem lo. Saimawia pawh Khawliana awm loh hnu chuan Khawliana nu chu a kut a ni tawh tih hriain kawng engkimah a enkawl tawp mai a ni. Sena pawh a chak leh vak tawh a, tunhma ang bawkin a thiante zingah ngawipui pu ber ni leh tawhin a hlimpui ber a ni leh tawh a. Samthang Lalpa chuan a fanu vanga boral ta Khawliana nu chu an khua awm turin leh Lalin bulah a in pawh sak sak a nih dawn thu te hrilhin a duh phawt chuan a duh hun hunah lo kal turin a hrilh a. Mahse thutlukna erawh Khawliana nu hian a la siam lo va, Thangte pawh a thianpa Khawliana boral chu a tuar thiam lo viau mahsela, A zia chho ve hle tawh mai a, engemaw chang hi chuan an inzui lai te ngaihtuahin a rilru chuan Khawliana chu a ngai leh vawng vawng thin a. Kawhrana an awm tawh hnu pawha an inzui dan zawng zawng leh an sur hnu te chuan natna ruamah a hnuk lut fo mai zawng a nih hi. An awm kim lai khual khua a Khawliana chetna te a ngaihtuah a, lungpho khua an kal tum a. Khawliana ban vain naupang a vai tlu palh hlauh mai a, a hnang vial ngawl ngawl mai a, Khawliana mang ang chuan an thing nawk nawk a, naupang chu mengker chungin a tawng chhuak thei si lo. An buaipui hrep a, ball pu te an ko a, nileng an buai hnuah naupang chu a tawng thei lo a ni tih an hre chhuak chauh a. Chutah han nui leh ham ham a, khang hun hlim taka an inzui thin lai te kha mual an liam zo ta si a. Engtikah mah hlim takin an nui ho thei tawh ngai dawn si lo tia kawl kila ni tla tur sen phut mai chu thlirin a rilru chu a kawm melh melh a. Pasal tha te hian ertu leh itsiktu hi an nei fo thin a, hetih hun lai hian khawtlang lama Khaw pakhatah chuan mi pakhat a hming lian rum an tih chu a awm a, a hming a thang hle mai a, neih theih loh tia mite hriat a ni thin a. Lian ruma chuan Thangte chanchin vel te chu a lo hre ve a, an sawi ang a ni nge ni lo, kei aiin a chungnung nge chungnung lo tih hi a takin ka la fiahin ka la entir ang che u a ti fo mai thin a. Amah aia miten Thangte an fak zawk nia a hriatna te leh a hming chu a thang zawk nia a hriatna te chu huatna ah a chang zo ta. Amah aia hming thang chu dah that hmak chu a duh ta tlat mai le. A duh ang hi a thleng reng ang em kan la hria ang chu. Saimawia pawh an upa fapa nen an inbakaih fo avang chuan Lalbeng pawh thlengin Upa fapa chu tibuai tawh lo tura zilh a ni fo mai a, a dik tak chuan upa fapa hian Saimawia hi a hmusit thin em em a, chuvang chuan an inbakaih fo reng a ni. Tlang lama awm pawh nuam lo khawp chuan an hmusitna te chu an ti lang fo mai a, upa fate chu an ni vangin an dikna ah pawh zilh leh ho an tawk fo mai chu a ning ve takzet tawh a. Khawliana nu chu zaiin Samthang lama pem chu an rilruk ta a, chutiang thu thlen tur chuan Saimawi chu Samthang khuaah chuan a han kal vang vang a, Samthang Lalpa pawhin a lo lawm thiam em em mai a. Khualkai pasal tha a nei belh leh dawn avang chuan a phur em em a, Thangte te in bul maiah an in tur pawh sak a nih tur thu a lo hrilh a, midang zawng aia lawm fal bik. Rampari pawh chuan a hmangaih a lungdi Saimawi te lo pem tur chu a nghak hlel em em mai a. Khawhrana an awm tawh loh tur te chu a lawm em em mai a, a nghakhlel ber a ni tih chu a che velah chuan a lang chhuak a niang. A pa chuan, Kan pem thar tur thian kan fanu min laksak mai ang tih ka va hlau em a ti chhuak hial a ni. Saimawia pawh thu lawmawm tak mai Lalka atanga hriat takah chuan a haw hnu ni hnih hnu maia lo pem tur chuan thu an ti thlu ta a. Samthang tlangval pathum lai mai an zui haw tir a, Thangte erawh chu lo lamah a buai deuh vang leh Saimawite inchak vel tur lo lakkhawm sak a duh vang chuan a thianpa Saimawi lo pem tur pawh a zui ve thei dawn lo a ni. Mahse, an lo kal huna lo hmuak tur chuan an ti a. Saimawia pawh phur tak chung chuan an khua tlang lam chu a pan leh ta a. Tlang lam lal pawhin an khua chu nuam a ti tawh lo tih hriain ui tak chung chuan pem chu a lo phalsak a. Chu hun tha bawhpel tum miah lo tu pa te nihna avanga dik lo taka mite chunga invaivung thin upa fapa Hranglawma chuan a thiante chu A ruka Saimawi te pem tur chu kar kawnga an kal laia tuma hriat lova thah dan tur a lo relpui ve mek bawk a. Saimawi te chhungkua leh Khawliana nu pawh ni hnih hnuah chuan an inpeih tawh hle mai a, a tuka kal mai tur an nih vangin an in rawn chuang kai pawh an awm nual mai. Chumi zan chu Saimawi pawh a phur tawh hle mai a, inchhung chu a vei tawk sek mai a. Enge thleng dawn hre lo chuan naktuk thleng vat vat se a ti hle mai. A tuk zingah chuan thenawm khawvek engemaw zatin khawkawt chhuah thlengin an thlah a, inngai tak chung leh inhmu leh vat tura intiam chungin an invai liam ta a. Chu hun lo thleng tur Chang ve reng tu Hranglawma leh a thiante panga pawh tlanglam ram pelh fe tawh hnu chuan an thu thap mai a. Hranglawma chuan a naute ho hnenah chuan Saimawia chu keimah ngeiin a lu tan ka duh avangin tuman in that tur a ni lovang, a nu leh a nau pawh thah nghal tur a ni ang, Khawlian a nu pawh thil a sawi chhuah loh nan dah that mai a tha zawk ang. Samthang khaw tlangval pathum an tel ve a, Saimawi chhana an lo che ve a nih loh chuan tumah kut inthlak tur a ni lo ang, a let leh kan ngam dawn si lo tiin a naute chu a lo hrilh mawlh mawlh a. Thangte pawhin a tuk tuk leh a, a thiante lo pem tur chu hmuak tur chuan Saimawi te rawn chhuah hma ni ni hniah chuan a thianpa hmuak tur chuan zingah a chhuak ve a. Tlanglam ramri rawn pelh hma ngei a nang hman tur chuan a kal thuai thuai a. Amah chauh a nih vang chuan zan lama reilo te a chhin bak chu zanah pawh a kal ngar ngar a. A chauh deuh hun leh a rilṭam deuh hnuah a chawl leh mai zel a. Kalkawng a kal lai te chuan An han inhmukhawm leh tur khaw khata an awmkhawm leh tur chu a hlim hle mai a, chu tih rual erawh chuan an kim tawh dawn lo a ni tih te a ngaihtuah chuan a lawm a kim thei tlat lo. Chutiang a ngaihtuah a kal mawp mawp lai chuan silai ri a hre thut mai. Vawi thum lai mai a rik takah chuan a ngaihtha lo zet chuan a aia hmanhmawh chuan a tlan duk ta pur pur mai. Silai rikna mual a thlen chuan a rinruk ang ngei chuan Hranglawma leh a hote panga chuan Saimawite chu an lo lam hmun hi a lo ni a. Saimawia chuan a pum atanga thi chhuak chu lo dawmin a bulah chuan Samthang tlangval pakhat pawh a lo let hlawm reng bawk a. Hranglawma chuan, Nang hmeithai fapa inti pasal tha, satliah eng atan mah ka ti lo che, i dam rei ta mah mah a ni, a ti hluk hluk mai a. Saimawi nu chuan Hranglawma chu ngaihdam a lo dil mawlh mawlh mai a, Hranglawma chuan hrehawm pawhin awm lo va, Nang hmeichhe lak tlak loh kha lo inrawlh suh, nang pawh vawiin bak chu khaw eng hmu tawh dawn lo a lo ti hmuk mai a. Hranglawma chuan a chempui chu phawrhin Saimawi nghawng chu chhawk hmuk tum chuan a chem chu an lek kang a. Chu veleh a hnung lam atang chuan tawp nghal rawh tih ri chuan a thil tih tum lai pawh chu a ti tawp chiang khawp mai. An hawi let a, silaia tin chunga lo kal phei chu tunge nih a hre chiang khawp mai le. Thangte chuan a ngamfa chu inche thei ang, mahse che hmasa piang chu Dam in beisei suh ang che u, a ti chang fak mai. Hranglawma leh hote chuan tunge nih an hriat chian em avang chuan chet pawh che lo chuan an ding ut hlawm a. Mahse, an dinhmunin a zir lo laklawh avang chuan a kaw tawpa tan khawh mai lo chu tih theih nei hek lo le. Hlau aw khur der derin Hranglawma chuan, Kan buainaah hian rawn inrawlh lo la a va tha awm ve. He thil hi chu kan lo ching fel ve dawn nia. A nih loh chuan ka thil tih hreh tak mai hi ka ti ang tih ka hlau hlel lo ve, a lo ti a. Thangte chuan, I duh chu i ti thei ang. Tunai thil tih lai erawh tih zawm a nih chuan i dam in beisei suh ang che, a tih zawm ve sat mai a. An boruak chu a sangin a ngawi thap mai a. Saimawia pawh thi chhuak nasa len leh chuan a mu ngat mai a. A nu leh Khawliana nu chuan buaipuiin hmun rem laiah chuan an han zawn chho va. Thangte chuan I ngam a nih chuan han ching fel ta che. Ka thianpa buaina chu ka buaina a ni a, i duh chu han ti ta che. A han tih chuan duh aiin a lo tawng nasa tih pawh a hre chiang hle mai. Awmzia awm tawh hek lo le, Hranglawma chuan a nih a hnu. Heti lai hmun hi himin i chhuak dawn lo tihna zu nia a han ti ve leh a. Chu veleh naute ho chu that rawh u an ti vin tuar mai a. Silai pahnih. An kenga Saimawi leh Samthang tlangval kah nana an hman kha an ngaih tha lutuk khan a mu saw lehna chang pawh an lo hre lo niin silai hman theih ni hek lo le. Mahni chem theuh hum chhuakin Thangte chu ngam lo mah sela Hranglawm an hlau ve tho bawk si nen an nih nih ni tur chuan an hawl ta thap a. Hranglawma chuan mi paruk lai an nih avang chuan a thla muang hle mai. Hman atang tawh a engah mah a ngaih loh Thang hmelchhia, Thang hmelchhia tia lo koh nawm nah thin kha a ni ve bawk nen tawng pawh thah lah hle mai. Mahse Thangte chu vawikhat a vir kual sawkah chuan mi pathum lai mai chu Nunna nei tawh lo tih hriat tak mai chuan an tu zawi reng an hmuh chuan han pawh mai ngam an awm ta tlat lo. Hranglawma chuan a naute chu va that ta che u an ti leh a, an aute la dam zinga pakhat zawk chuan ka bei duh tawh lo a ti deuh hmuk a, a thu ta then mai a. Hranglawma leh tlangval pakhat chu an la dam a, Hranglawma chuan Kha aw, keimah hian ka hlau lo alawm. Eng emaw i nih vak bik le tiin a chem chu a vei phei ta buan buan mai. Chumi rual chuan a nau pakhat chuan rawn bawh chilh ve nghalin a chem chu a rawn vai phei fua fua bawk a. Hranglawman a nghawng zawn a rawn vai phei fua chu lo eu zawk mai a, chumi eu chu Hranglawma nau chuan A awm zawnah chuan a rawn sat thla ve nghal pawp mai a, leiah chuan a mu thla nghal tawp, a lumsawn nghal thuai a, a teuh ther ther hle mai. Che rang viau lo se chuan a awm ruh nen lam a bung nuaih ngei ang le. Hranglawma nau chu insual a lo thiam ve hle mai a, chutia a lumsawn chu va bawh zui leh nghalin Thangte pawh tho hman tawh bik hek lo le. A lo sah piang mai bumin a lum sawn zel a. Thangte bawhpa che sual teuh hle thin mai a. Hranglawma nau rawn sahna a lo bum rual chiah lum let leh nghal thuaiin a chem vai kan chhoh lai takin a ke ah a va man thut mai a. A ke ah chuan an phih vawk mai a, chu pa chu a tlu ta thlawrh mai. Thangte pawh tho vatin a tho chiah chu Hranglawma chuan a rawn sat ve leh nghalin a ban vei lam chu a sat fuh teuh hle mai a, a thi ser ser thei a. Hranglawma nau pawh lo tho ve lehin Hranglawma bulah chuan a rawn ding ve leh a. Chutah Thangte chuan chet sual ve thei a ni tih hriain a hma aia a fimkhur a ngai tih chu a vawng reuh reuh a. Chutah a hnung lama a chemte pai chu phawrhin A hum ta ran mai. Hranglawma chuan an sawi ang em em chu i lo ni lo nih hi, thang hmelchhia. An lo sawi uar mah mah che nih hi tiin a nui huah huah a. A nau pawh chuan a ngam ta hle mai a. Mahse, a che sual ve tlat. Hranglawma thusawi chuan ti phurin Pasal tha kual kai pawh hneh mai tura inngaiin a va bawh phei leh rawk mai a, fimkhur taka englai pawh a awm reng thin. Chu pa chem rawn sat phei fua chu lo thu hniam zauhin A pum chu a hrut phei zauh mai a, a pum a hrut zawh ruala tho chhuak nghalin a vei lama a chemte chuan a hnung zangah chuan a bet tum leh thawih mai. Kar pawh awm lo chuan a phawi sen zuai mai a, a pum atang chuan a ril a lo uai hnuang mai a, che leh tur a awm lo. A tal eih eih a, biak tur a awm lo zui nghal ta mai a. Hranglawma chuan rawn bawh ve leh nghalin a rem dan ang ang chuan a rawn sat phei hmiah hmiah mai a. Thangte chu ding lamah lo awm sawn hretin Hranglawma'n a rawn kal pel tur chu a dar uai hnuang chuan a lo sat siah mai a. Hranglawma pawh a ṭe tuar mai. Hranglawma tluk hma chuan Chemtea a awma vit zui lehin a nghawng a chhawk hmuk mai a. Hranglawma chu lu nei lo chuan leiah chuan a tlu zawi ta hnawk mai a. Hranglawma nau tlawm ta lam chu enin ani lah a hlauh em avang chuan a lo khawr hlawk hlawk mai a. A chem leh chemte thisen kai far thluah thluah chung chuan tlangval tlawm ta awmna lamah chuan a pen phei chat chat a. Engvanga heti laia hetiang ral ang maia cheng e in nih? A han tih chuan Hranglawma remruat dan tenawm tak chu a sawi ta vek mai a. Thangte chuan hei kan tlangval pawh in lo that tel a, kan lal thutlukna chu ka hre lova mahse pawi sawi lo nunna hlut zia erawh in hre thuai ang. Tunah hian haw vang vang la in lal hnenah chuan thu dik tak han sawi la. Hetiang anga in che leh a nih chuan Ka hmuhna hmun apiangah i lu ka la ang tiin a haw tir ta vang vang a. Bung 31 na chutiang boruak an nih tak nuai avang chuan Samthang lama lamkal intirh mai chu tha a an hriat avangin Samthang khua atanga Saimawi te pui tura tlangval kal ve pakhat chu lamkal turin an tir ta a. Chumi chhung chuan Thangte leh an khaw tlangval a dam chuan Hlang tur vel te lo siamin thil tul ang ang te an lo ti zung zung a, Samthang tlangval an kah hlum tak pawh a uih hma an lo thlen tak mialin tiin puan chuan an khuh tha a. An beisei aia zan tam an la riah hmel avang chuan hmun rem laiah chuan buk tur te sualin an buai ve hle mai a, pem tura chhuak ti takah Buh chu an hniang hnar hle mai a, Saimawia pawh a nak nemah an lo hliam hlauh a, thisen erawh a hlauh hnem hle a, a ngaihtuah awm lutuk a ni lo hlauh a, tlang lam khaw lama haw ta pawh zanriah hun velah thlengin Lal in lam a pan nghal a, Lal in a thlen chuan Hranglawma pa pawh a lo titi tui nasa hle mai a. A fapa te Sairam chhuah thu chu a lo sep tui nasa hle mai. Chutia an titi tui lai rawn ti tawptu Hranglawma thianpa ve ber kut ruak leh mitmeng phelh phunga lal in a rawn lut chu Hranglawma pa chuan enge an tawn pawihai teh awm ni a lo ti var a. Chu tlangval chuan an thil tawn chu a chipa chiar chuan a sawi ta vek a. Lalpa chu mitmengah chuan mak tihna hlir mai chuan a khat a. Chutiang anga Hranglawma remruatna tha lo tak avanga an khaw tlangval panga lai mai nunna an chan chu pawi a ti hle mai. Lehlamah Samthang khua chu an khaw let thum ai mahin an tam zawk si nen a dik lo zawk an nihna laiah a rilru a buai hle mai. Chumi piah Hranglawma chu a khawnbawl upa fapa a lo ni leh kher bawk nen a rilru chu a buai ru hle mai a. Lalpa chuan Hranglawma pa chu melhin, I fapa te chu an sai ram chhuah thu i sawi sia, enge awmzia an ti ang he haw a. Hranglawma pa chuan, Ka hriat dan chuan an sai ram chhuah ngei chu a nih kha mawle. Saimawi te chuan kawng lakah an lo tibuai nih dawn chu tiin a fapa a tan thu leh a thihna chu a lungawi lo tih hriat tak chuan a tawng hmuk hmuk mai a. Chutah Lalpa chuan eng pawh ni se Tlangaupa, tlangval ho kha han koh khawm phawt teh an ti a, chu veleh Tlangaupa chu rang taka chhuakin tlangval ralkai theih chin chu Lalin kawtah chuan an khat nghal hmur mai a. Lalpa chuan thu sawiin Hranglawma ten tawhsual an tawh thu leh Zanina ruang la tura kal a ngaih thu te an sawi dap dap a, kan val upa te remruatna hnuaiah ruang pawh in rawn thlen vat dawn nia tia sawi zawh chuan Hranglawma pa chu lo ding ve nghalin. A fapa thihna avanga lungawi lo tih hriat tak mai chuan, Ka fapa te hetianga lo titu hi tu pawh ni rawh se, damin inzuah tur a ni lo. In unaute, in thiante, in thisen hi a thlawnin a luang ral tur a ni lo, an tih chuan tlangval ho chuan au dur dur mai a. Hranglawma pa chuan, Tunah kal nghal rawh u, an tih chuan an liam zung zung mai a. Thangte pawh hmun rem lama insawnin a theih ang angin Saimawi chu a bawih sawm a. Thi chhuak a reh hnu phei chuan na nei loh ang mai chuan a tawng ve bawrh bawrh thei a. Chaw ei kham hnu rei vak lovah chuan Saimawia chu tawng bawrh bawrh peih tawh mah sela thisen a hlauh nual avang chuan a muhil ta thuai a. Saimawia nu leh Khawlina nu erawh an hlauh a la reh fel lo aniang. An la phu zuk zuk mai a, lenghawn ar a khawn hun awm velah chuan Thangte te pawh mut zai an rel ve ta a. Zanlai ar khawn hun pawh a pel tawh. Thangte chu harh hlawl mai a, eng emaw tak thleng tur awm em tiin a enkual a. Engmah chutiang ang a awm loh avang chuan mut leh mai chu an tum a, an chhing thin a. Mahse, a muhil thei tlat tawh lo va, engemaw chu a ngaihtuah kual a. A buk pawnah chuan va chhuakin a ngaihtuahna te chu a kawm a. Chutia ngaihtuahna kawma awm lai chuan mual lehlama meichher rawn eng thla chuah chuah chu a hmu nghal a. Meichherah chuan mi zabawr tha chu a nih ngei a ring nghal a. An rawn kalna lam chu tlang lam ram lam atangin a nih vang chuan Hranglawma te ruang rawn la tur an nih a ring nghal bawk a. Engemaw thleng thei a nih tih hriain tlangval pakhat awm ve chu kai thovin thil awmzia chu hrilhin enge thleng dawn hre lo chuan an lo nghak a. Thangte chuan midang pawh kaihthawh tha a hriat avangin an kaitho vek a, Saimawi erawh an kaitho ve ta lo va. Saiawm Mawinu leh Khawlianu chuan enge lo thleng dawn hre lo chuan a ruk chuan an lo hlau em em mai a. Thangte te awmna tang chuan tlanglam khua aiin Darzo khua hi a hnai mah zawk a. Chuvanga Hranglawma te thian ho pawhin mi khawram china lo lam bun kha an ni. Tlanglam khawram chinah chuan an khaw tan buaina a awm thei a an hriat avangin Darzo khaw hla vak lo An lo lam bun kha ni reng an ni a, tlang lam tlangval te pawh an tawng ri nawk nawk thawm chu an hre pha tawh a. Enge an sawi erawh chiang fakin hriat theih la ni lo mah sela an lo hnai tawh hle tih erawh a hriat hle mai. Hmeichhe awm ve pahnih te chuan an hlau hle mai a, buk chhung pawh awm nuam an ti tawh loh avang chuan an lo vei ve chhen mai a. Nakinah chuan tlang lam tlangval te pawh hrang lawma te ruang Awmna lai an thleng tih hriat tak chuan thinrim min hrosa leh an khaw tlangval chunga hetianga chet la tu chu tu pawh ni se an chhuah loh tur thu an sawi lang lang a. Thangte chu a ngawi reng a, midang ho chuan an pawi an sawi ve loh avang chuan zuk pawh mai pawh chu a tum bik lem lo va. Mahse loh theih loh dinhmuna an ding a nih erawh chuan A khawhlui te mah ni se thu dik tan nan chuan tlan erawh a tum hauh lo. Hlau miah lo mah sela ti hmasatu ni erawh a tum hauh lo va. Tlangval tlawm ta pawh chutia huhua an han awm a, an han intih phur tawn takah chuan a tawng huai ve leh ta hle mai. An la kal hla miah lo vang, mi pathum an awm a, an zingah Saimawia che thei lo pawh a awm bawk. Mahse, pasal tha Thangtea tel ve avang erawh chuan fimkhur chu ngai viau ang. Mahse, mihring heti zat te chu mi pathum lek tan chuan han beih ngam chi pawh a ni lo. Thang hmelchhia ang panga tan pawh beih mi kan ni lo ve. A ti lar lar chu Thangtea chuan a hre khiau mai. Mahse, engah vak chuan a ngai lo va, a chhan chu a hriat chian em vang a ni. Tlanglam tlangval te chu umzui duh leh duh lo pawl an awm ta tlat mai. Umzui duh pawlin umzui se, a duh lo pawlin ruang zawn haw rawh se an ti ta ngawt mai a. Thil an hriat chian loh avangin leh an khawnbawl upain mipui zinga thudik sawi lo tura Hranglawma thianpa chu a hmin hneh em avang chuan mipui lam chuan thudik an hre lo va, umzui duh lo pawl chuan Thangtea a tel avang leh Samthang khawpawi sawi an hlauh avang chuan umzui zel chu an ngam lo va, amaherawh chu an thin erawh a rim tlang hle mai. Chutiang chuan an inthen ta phawk mai a, Thangte te chuan. an en thap mai a. Zan thil te ni vang chuan Thangte te riah buk chu an hmu lo hlauh a. Um zui duhtu pawl ho chuan hmanhmawh takin Samthang khaw lama kal mek nia an rin Thangte te ho chu um zui tur chuan an thawk chhuak ta nghal a. A duh lo pawl te hlang siamin tlang lam khaw lam pan chuan an haw thliah thliah a. Samthang lama an tlangval thukeng chuan Lal leh upa te thin a ti rim hle mai a. Chutiang anga a hma pawha Thangte te chunga an lo tuan tawhna vang te pawh chuan Lalpa chu thinrim hle mai. Thangte pu pawh tun tum chu thinrim ve ngang a niang. Keimah ngeiin ka ho nge a ti hial a. Mahse Valupa leh tlangval ho chuan kal lo tur chuan an thlem thlu thei hram a, an khua aiin tlanglam khua a hnaih zawk avang chuan hmanhmawh a ngai tih hriain Samthang khaw tlangval zahnih vel zet chu Saimawi hliam leh an khaw tlangval mi kut tuar boral ta ruang la turin leh a rem dan dana chet la tur chuan Thangte te awmna lam chu an pan nghal a. Zahnih lai kar kawnga an riah hnu chuan A huho a kal mah ni se an kal chak bawk nen ni tam kal an ngaih an ring lo hial a ni. Tlanglam khua ruang nena let leh te pawh an upa chuan a lo hau nasa mai a, mahni khua, mahni thian te, mahni u leh naute thisen phuba pawh la ngam lo tiin a lo lim erh mai a. An lalpa pawh chuan lal ni mah se an upa hi lal tur atan a tam zawkin an duh tih a hriat ve avangin thutlukna siam tawp chu a hre em em a, a thiam lo hmasa zawk pawh an khaw tlangval te tih hre chiang mah se a khawn bawl upa avang chuan sawi chhuah mai a ngam bik si lo. Chumi zan la la chuan a fapa te pawi sawi lo khawih tute chu va um a, va that vek tur chuan an lo intir chhuak ve leh a. Sam thangkhaw tlangval te pawh zanriah ei laiin buk pawna meipui an cheh hluah chu bial laiin an titi mawlh mawlh a. Chutia an titi mawlh mawlh lai chuan an hma lawk mualah chuan meichher chhia rawn kal duah duah an hmu tlat mai le. Thangte te an ni ang em tiin han en chiang a. Mahse, Thangte te ni tur chuan an tam mah mahin an hre bawk si. Ral an nih tak melin tiin meipui te chu an ti thi vat vat a, an meipui an tih thih zawh hnu chuan mual leh lam meichher pawh a mit ve ta thap mai a. Thil fel lo awm a nih ngei ringin Valupa chuan Sena leh a thiante pahnih chu chanchin va chian tur chuan a tir nghal a. Thangte te rawn umzuitu an nih chu an rin dan a ni vek mai a. Tlang lam tlangval te pawhin meipui lo eng hluah mai an hmuh chuan an meichher te tihlum ve fatin Thangte te an nih ngei ringin thawm dim em em chuan tlem zawk an ni lawm tiin an ri phei bawrh bawrh hlawm a. Mahse an beisei ang an hmu ngem kan la hria ang chu. Tlang lam tlangval ho chu an upa in a tir chhuah leh te nen an inhmukhawm leh tawh vang chuan an thahnem ve hle mai a. Meichher an tihlum tawh bawk avang chuan an kal chak thei bik lo va, Sena te pawh kal ve zelin an hma thawm lo awm leh ri mur mur chu zawi muanga mawng tawlh chungin an pan phei zel a, an thusawi te pawh enge an sawi tih chu chiang takin an hre thei ta. Hei zan hnih lai kan um zui ta a, Thangte te bak helaia kal an awm hleinem. Kan meichher an hmuh ve leh an meipui pawh an tihlum alawm, anmahni bak an ni lovang. An tlem tho bawk a, han luh chhuah nghal lawh lawh ila ni mai. Pawi sawi lo thisen chhuahtu chu eng ang mi pawh ni sela damin a chhuak tur a ni lo. A tih ri te chu chiang takin a hre thei a, an rin ang ngeiin tlang lam khaw tlangval ho chuan an rawn um zui hi a lo ni a, Sena chu thinrim kher mai. Dik lo taka a thianpa Saimawia um zuiin an hliam a, chumi piahah an khaw tlangval pakhat an that bawk a, Thangtea'n va hmu hman lo phei se chuan Tumah damin an chhuak awm si lo a tih te ngaihtuah a, a thinrim lutuk chu zuk kal chilh mai te duh rum rum mai a. Mahse hun tha in her chhuak tho turah ngaiin a hriat duh te hriat hnu chuan thawm dim thei ang ber leh hmanhmawh thei ang ber chuan an buk lamah chuan a let ta thuai a. Sela ten an riahna hmun an thlen chuan thil hmuh leh awm dan te thang tet emaw tia hual veka kah rawn an tum dan te chu an sawi ta a. Chu veleh Samthang tlangval insual lamah pawh Thangtea pawm chhuak ngat rual te chuan an khaw tlangval thisen phuba leh an thianpa Thangtea leh Saimawi te thlavang hauh turin an awmna hmun chu a rukin an kalsan sawn ta hlawm a. Duh tawka an kah rawn hnua an kalkhawm leh hunah anni Samthang khaw tlangval ho chuan duh tawkin an chhaih kual tawh dawn a ni. Thangte pawh anmahni um zuitute kal liam hnu chuan an bungrua te dah thuk ruhin Darzo khaw lamah Saimawi hliam leh a nute pahnih chu a lo han dah a. Darzo lal inah innghatin Lalpa pawh chuan a lo ti tha hle mai a. Saimawi pawh bawlpu chuan a enkawl nghal vat avang chuan a zia chho mai turah an ngai a. Chutia Lalpa in a lo mikhual duh avanga lawmthu te a sawi zawh hnu chuan anmahni umzuitu An khawhlui tlangval te chu an um ve leh a, Darzo Lal chuan a khaw tlangval te pawh zui tur chuan ti mahsela Thangte chuan in tel ve lohna ah in ring in rawlh ka rem ti lo ve a tih tlat avang chuan a thianpa nen chuan an um zui ta a. Rin aiin an lo kal tui hman hrep mai a, zanah pawh an mu tlem hle mai. Thil pawi dang an tih hmaa nan hman ngei tum chuan an um ta ngat ngat a. Hemi zan pawh hi a tlangval hruai chu a chauh hlauvin hmun rem laiah a chawlhpui kha a ni a, Lenglen ar khuan hun awm velah chuan silai ri zawt zawt chu an hre ta mai a. Thangte chuan eng nge ni ta ang aw a ti rilru vawng vawng a, an khaw lama lam kal an tirh pa pawh an lo let leh tawh a nih chu a ring deuh a, chutah rawn tawng chhuakin a rin aiin kan lo hlat tawh lo a ni maw? Nang hetah lo awm la, kan chanchin i lo ngaichang dawn nia tih leh tlan chu Thangte chuan a rual nghal a, zanah pawh chhun en ang maia hmu thei a nih vang chuan a tlan dawk zur zur mai a. Tlang lam tlangval ho chuan haw haw chung chuan an awmna ni awma an hriat meipui chhehna meiling la ling vur mai awmna chu an kah rawn chiam mai a. Duh tawka an kah hnu chuan an han kal hnai a, a kal hnai hmasa piang te mai chuan mak tiin engmah awm lo an lo kap reng a ni tih an hre nghal zel a. An han inkoh khawm a, chu hmunah chuan An ding thup hlawm a, chu veleh Samthang tlangval ho chuan an han sai ve nghek mai a, an awmkhawm bawr nen mukhatin pahnih pathum te an thal ta tlat mai. Chutia rin loh lutuka an hnung lam atanga bei an tawk ta mai chu an chi ai hman hle mai a, pasal tha remhre pangai tak nei tawh hek lo le. Valupa te chuan tlan darh tur chuan an hau tuar tuar a. An tlan darh ta sung sung mai a, khua a thim bawk nen pawngkah ringawt a ni tawh mai a, mihring che zeuh pawh awm se tute lam nge inhriat thei ni tawh hek lo le. Chu zan chu engtiangin nge hma an lak tak ang le? Samthang ho chuan Thangte chu awm se an ti vawng vawng mai a, mahse fin lamah Thangte a pha lo mah sela, Thangte ang tho a rorel thiam sen an kawl avang chuan an thla pawh a muang em em tho. A mimal tinte pawh Thangte hnuaia inzir chhuak an nih hlawm avang chuan khaw dang tan chuan an na mai lo hle mai a. Mahse, khaw thim hnuaia inral palh a hlauhawm tawh em avang chuan chem chu an hum a ran hlawm a. Thangte chuan inkahna hmun pawh thleng phei ve thuai a, ani chuan hmuh theih vek avang chuan tute nge an nih chu a hre na meuh mai. Mahse, inral palh awm thei thilah tiin an khaw tlangvalte awmna lamah ni a rin lam chu a kal nghal a. A kal fuh kher mai. A piah lawka Sena lo rawn vak phei chu zawi tia kovin Sena chuan Thangte aw a hriat chuan a kotu aw awmna lamah chuan a phei vat a. An han inhmuh chu Sena chuan zawhna tur a nei tam hle mai. Mahse thil tam tak inzawhna hun a ni lo. Thangte zawk chuan inkah dan leh an boruak te chu a han sawt a. Sena chuan an inkah dan leh an thil tum te an va ngaihthlak dan te leh an hup dan te leh an Tlan darh tak dan te a sawi zawh hnu chuan an khaw tlangval te awmna lamah chuan an phei ve ta nghal a. An khaw tlangval te ho chu an lo la kal darh lo hlawm a, an han inkoh khawm a, an han kal khawm a. An kianga thangte lo awm ve reng an hmuh chuan an thla muang tih hriat tak mai chuan engtin nge ni dawn an ti tliar tliar a.